kan lo let ta e D2AZC admin Thunder X chana yang DJ D2AZC Season Two tur hian rei taka tang khang kan lo boi pui tran ve to a har chan na chi sang sang te po kan tok chawa mai ro chu hei tlong takin kan Season Two tur chu kan pass fail tai to ke ni organizer ho hianin organizer ho mi lo hriat lo pal tak lo in kan han sil cheunga ke ni organizer ho hi team mok nes do ta two player ho kan dia tlang pui thu in ma se heng o chu ai zo len kan vek hlom lawa te hian a kan englo ve te kan in da ve heng in tu chuan in lo check thereng thota hi kan website D2AZC.in hi kan website ania ne kha in ron check thereng thota ne chu chu a pe hele lang chuan in he kan Dota 2 Season 2 tur tan hian NextComm hian meron present a le main sponsor in ron kala a chan chu an ni hianin networking bizo gaming mai community hi ti len an du ve ni a chan chu online gamer kan tam ve sia network chetak tak po ai khanin network than na nai chuan in engkim hin wa mani mai network tha anga chuan chu wangin NextComm hian tran an la poka radio frequency kha chu an lamang tho na in ma se radio frequency chu he ping valley fluctuate hi tam ve thin ta kamilaka tanga in thiar film na tin optic fiber cable ang kha an ting eron ti kha optic fiber ami malen pe chhuak theba sa berle om chun kan ni hanon ti tare connection la thar ta connection lak free ani ang an ti poka hayat enu wangwang connection ti thar du tan a plan sang le materials man kan ron tar lang al pung ti heng te en theini en chen du chuan Facebook khan NextComm ti ka chutop mai ro hei ron langa ta hian details tam tak en tur omani ani hian optic fiber cable mizoram ati masa pol an nia a hlot ling to khat le poka tuna hianin approve nai threduem tuna hian Google hi lo eni langin Google hi ping hi sang ri khop maya tuna ri chuan NextComm atanga chu chuan 76 ania time out tom mi lo ni chuan South Singapore Dota 2 kan khel Dota 2 khel chuan in shevakang en leila ping hi imuam ki in game ping tur ni ki tiang ping za hi fluctuate chom lo thei lo ta time out imuam hi NextComm server ni hi NextComm hi khat sau ta a khat la sau upper khat la oma ke hi ramu sau ta ko manga ka omanga kan ti ka oma min se chiang an tama ti chung khian boina ka nei lo reng mai ni mo in muam hei Google hei hi Southeast awak chu in se chiang tu ni chuanin import ve to mai don lia chu NextComm present in kan kal chawanga Dota 2 Season 2 tur chu chuan one up hi she le she ton nu she tam tak poinom tonga soizel pon nuama ani hilal boy shopping complex ami in ya big partner han to mai big supporter ne bok ani hi mare moya ani ya pumare moya a felina zaidama game lam panghai chuan in na thu she ve viau maya ma po min son pui hle poka system tela so gaming accessories a chuna ni puk sonom kher lawang chutiang vel chu ni ngoro ai faknalam panghe chu nakin lama handa photilangin tuna hianin hemi Season 2 tur tan hian thil chete mai hi ka boi pui ve a hetiang hian compendium ang deuh khanin ka han boi pui chho ve ni mizoram Dota 2 tournament 2015 kan tia helai sponsor ve le chu atuna ti ram pang huan niam midang pending tam takte pon loma kala logon la submit lo wangin kala tar lang theilowa chu tiang chuan hei compendium ang deuh khang ka han siam kual ve a hei hengte hin buem twin zia ki chuna kin lamai chia don ni chuan price pool hi sanga tang ka tana increase chau char turin teng khan lai te poi kala chut be zel don ma se chu chunang mani tran lak na ngai don tlat tran lak kom zia chuna kin ati tur kala zel ang cheu hemi NextComm present D2AZC hi mei thla tran tu mani mei thla hian mei hi ningza ber nge kala confirm theilowa ilo ngai changphot pe don nia choi tui vek mai ule